Irau thatal chen som ni le pakhat na ziak tu zo nam te fakoma te pa fa chu thing tan chuan an buai dun zaka fakoma na lian deuh tanin apa chuan atang te chu atana chuti pa chuan ti molin mama enge moiril ru ni reng le heti ringot hi chuan thil ni phungpo ni lo dewania khotlang mu apo amoi lo lam deuh chu ni Nancy nen hian inin du lo poni chuang lova chu wang chuan palai tiremo arang lama in soirem dan hi kan ngai tu mai donem ni tia fakoma chuan mel aralin fakoma chuan athing tan lai chol meu chuan apa chu han ena kapa kasha thiam lawani karilu siam fel tum hian voitam kain ngai tu towa karilu hi ka siam fel thei chuang reng lo Nancy hi ka du lawani mi lova amai ro chu ni kho ka hriat thei tira tanga ka thulo tiam to kha ka hrerenga chu chuan min ti mani ma se an ngak le hlekila karilu po ka siam thei ma na rilu ka siam fel fatangai ti po ka hria keima ka hian ka ngai tu rau thin nia palai kal tir dan le kau than dan anga dun kan ngai tu ngai to ni hi tina than chuan hui paka apa chuan nia hei Christmas po kan thlengani ti towa inzir nalama chugle po angai le mai dona inunen phei chuan heti nia kan mu phak lon chuan Nancy rai nge yang chuwang chuan kan soirem watangai kan ti nia an ti zau chuan fakoma chu nui hoka chutia an pa fan nui hok lai chuan Nancy chu tuin tur keng hian nui var chungin aron kala in ha toni kha hai tuisi karon kenga in ula in ha dam song mayang aron ti chuan fakom pa chuan tuino lo ban pa hian ka tuya halboka khonge kan in treu teang tin an pathum chuan an rizui naka Nancy chuan rei pui chu la in thing chuan cheka nui ar chung hian kavan chek ke theilo em kanu ai pon ka thiam lo zok dai ni hi khoi nge kan chek phel tak ange ti pa chuan an chek le taya fakoma te pa fa chu lo nui hokin fakoma pa chuan nakina chu ni la thiam ve mayang in chek palange da toro in ti pal chu na du te mai ni o alo ti chuan Nancy chuan oi ka chome chuan ka thei ngil fakoma wang vek tin man mo tak chuan in chung lama tlan lu ta chuti mek lai chuan siam te thleng sil zo chu anu bula chuan thuin mi khwal ni chu kan che khor vek mai lom le ati lai chuan kong kalama thomaron rinak naka siam te tenu fa chuan kong ka chuan thle kha in athian nu pui chu ron lang hlol mai kan lo leng don in mi khwal kha kom lok kan duwa tin ron nui lut ara oi lal siam te nga ngai lo thlen thu te chumin thril mi lova kan ngai te reng chenen hian aron ti borin anhunga chuan athian te chuan hlim ti hriat tak hian aron zui ve boka siam te po athian te an mu chu hlim hle mai oi kan motora chengun lutuka kan lo thlen te chuan in hril ani khuwa po ni to lo hrimalom zanlai ar kuang dai tong chu a hre om zia mai chu ka chaw ngoi mai ni tugin ka tho po ka che pei reng lo te tho vele ka ron hril tir chewani kha ka ngai thei zia mai cheu chu a tina lo phul ve luta sai zami chuan ti te su min ngai na pakhat mai nei lo i tlei lutuk lo ti hlakin an pali chuan thu khomin an richel chul maya tual sira thing hnuai an thuna thin lam chu pan dia in rei takin mukhom to lawan ni boka trongin chu nakin an limtlang kher mai siam te po limin alungai na po hre chang to meu lowe mati mai turani lo mi chuan oi siam te yom lawa puan po kan bang hlei thei to hlei nem kan puan nei po chul zo vek to le to lovin ta henom ve to ro naktu ka puan kan bang hal don nia
trong thu chelawa chung te po thi se puan tum na tur po kan nei mu mal to lo tinan nui ka sai za mi chuan kan thung betlat to don che khoya me kal son to don lo athushima min ngai lo lutu khi ka thin ur to shimania tin siam te hnunga chuan an chum tai taya oi ka ngai thei zia chewi hria ula chuan min khongai zo kang kalungai le limni hian ka hre chuak zia chewa kan thian ho om ka chak thei zia hi ka soi thiam lo zok ma se engkim chu in hria thiam kha ati zui tania ya oi kalung len thei zia chumo mi hring tong hian a soi fia zo lowang tin thun mun chu an siam sata pui chuan thutak zet hian kan ngai thei lutuk chea thilti na renga hian king bai hu hian kanin thina ilakshe don tho boka kan soitlang lo nge fakomaron ho hi meite nu lai naron titia ma se fakoma chu tluang te in lamariak thunga nupang em chuan khosalo ma se fakoma hi aron thlen chilani anu le pa po hian an du mel view maya fakoma na thil hon miron pek zana ithil tur min pek khan angai tu anai om ve hle ti ka chianga ka kutamin pek rual khan keimin mel ni hau lovin ka kut kha hum chil wanga anu ka ulani ti po ka hrethiam ati lai me chuan sai za mi chuan siamte fakoma hian a thei ngil che ka ring mi alo kan thian ho min en dan atang hian kho har ruk na riau anei ti chianga mathar lak dan kan zon ngai don ani an ti zau chuan an nui bok chu an top chiang hle mai soituran van tlang ani ti hriat tak hian an en ngai chun en wang hloma chuta pui chuan siamte enge fakoma chunga iril ruput dan hrim hinia tian zo chuan siamte po soitura van ani ti hriat tak hian angoi rau maya amit tui chu a thian te hmu hlau tak chuan an hruin ka thiam lo masakania engkim hi keima thiam lo ani tin a chan chin fa pai dan le nawa chiat dan te anin then le dan zong chu mit tui tling piau le ba nak hian a soita amit tui chu rupa zawin a thian te po siam te chin an hriat ta ka chuan an hnuka ul treu hlom mai ka thiam lo ani chu wangin beise ngam chi ka ni to lo karon holok chan po fakoma chu ni ngei maya voi khatal a mel mu le tuma lokal kani ma se mai chana ni lovin min hu velem lo se a mel voi khatal mu le hrim ka chak wanga lokal kani chu min huai ro chuan lokir le to lo turin ka pu hne na ka om tong ka mangai na thin lung hian a kian san thei lova ma se ka tak sairo atan chuan bol hlo mai ani to min huain min ten viau po ni se mo love engkim hi ka chau chua le ka dai sual ania tia a mai hup chuan in su ta hlopa sai za mi chuan ron koin siamte tapsu mai chana voi khatal chui mu le theinan I thian te kan omalom engpo ni se I mu le hrim don nia alo ti ve sapa pui po ngoi wang maya fak oman mei cherin omlo huat thin thu an len ho lai soite chu amit tharon lang uara an thian nu chu tan viau ma se fak omaril ru chu an hnele thei ngai don lo tia hrevetlat mai sia a thohal mai chuti lai chuan lomi chuan oron thian kharin pui tluang te hmu dan tur kan ngai tu ngai ni chu chuna kani tein an kom chaka khan valengila malak dan om mayang aron ti chuan siam te chuan engma ti ngai lo nia a thin lung kan hnein kan la let thei don to chuang lo a mel kam hu ruk thei chuan kalom tho kam mangai ni wang hian lim taka om hi ka duwa a mangai nen chuan lim takin om ro se an lim na lo vati buai kha ka du lo nia lim taka anun le huna man hi engtik lai po ka du tu sa mani ti pa chuan alain suit fire a thian te ho po soitu hrelo chuan an ngoi le ta thap mai
an boruak ton chuan a zir lo boka ni dangan beng chen thei te reng nen ma ni mel ngai mel chuan an ngoi thap a reng maya pui chuan engpo ni se in mu dan chu kan zon ngai heti ringot a kan zui ral ringot chuan a dik theilo aril ru kan la let emo la let lawemo inin mu ngei theinan mala turin ithian te hi ilama kan tangtlat don ti hriala ibula kanom reng don alom siamte imi tuitla mu reng hi chu nuam ka tilo voi khat chu tran kan natlang le niang chu ani point du lo ni chesela engma kharon hon che karing lo tin ithil tur min pe ka a mel le om dan shim atang khan aril ruai thilo ti ka chianga inu thoile toni ti kan soi khan a mel kha danglam dayasin engpo ni se in mula kan boruak ton turang ang chu kan tong chho mai turani a che zong le iril ru tina zong chuan aril ru put karing big lo naktu ga tangin kan thei to pin ma kan la don nia tinan hnem ve mola chuti lai chuan nansi thleng sil zo chu varanda chuan ron thu chuaka fak omale bi moi lo ti mol bula chuan ron thuin engtinge sangha kan man le don kei chu kawan kal le chak to tak i thian te nen in la soi ho le lawami aron ti chuan bi moi chulo nui hakin oi iman ve thei der silova kei chu pahni kamanani o kan kal le dona ma se kan hroi ve to lo mai thei che nui ar chung chuan lo tin nan si chuan kaman tur min man khal zer ani kha i chu hel lutuga khating te chuan eng tin nge kaman ve theiang kan kal le huna chuan ka chu hel ve to ngatang tian nui ar chuan fak oma po lo nui hakin nia kan kal le don nia voina rula kan soya ati lai chuan nan si chuan enge chu lo ti he hoin fak oma chuan sangha kan man nani bermaye thingzung le akorte apil tei kan vosoma chu luituya kan chia ti chuan tui chung om sangha te kha an ruya an chelhei theilawa kan man zung to mai lom chu tianga sanghaman chu nuamin tingotang alim omin sangha pok an man hnem thina sin an ti chuan nan si ta thian dun chun lim hle mai nui var chung hian oi kawan chak to tak bimoi ai chuan kaman hnem zok shimang chu tiang chuan sanghan man thin ti ka hrengai lo reng sangha kan man na sat ve te reng nen an ti le nang chuan fak oma paron chuak chuan ai o chun kho molin kom thlang pa nen ai o chia kan tuma vai mi vel kan ro muyange tin ai o nen chuan bor fe kala tum chu nan si chuan kapa kalo ken puyang che tinan lak then saka fak oma chuan o angai hle nem nan si alo ti chuan nan si chuan nui var chung hian ka keng ve theilom i bor ai mai kalro an ti chuan an panin bor zet chuan an in zui thlata bi moi chuan kapu alui kalchak kapu luya kalchaka hruai ve dai ro sangatam deuh kamando na tinia tian nui ar chuan fak omanu churon chuakin nan si te in pom bor lu mai churon mua oi in van bor em vele mama pa po han tron khom velam tur chenia aron ti chuan fak oma po han nui sukin luilam hi nuamati em ringot maya akal ve chak ngotang chu an nila chuan hruai pe om der silova tinan nui haka chuti lai chuan fak oma thian te poron thlengin thazuala chu aron ti pheila langa fakom ilo lain pe nange amuang bera hin tangzi maya aron tin kanai kham ve chialom kapa ai ot thoma rei lituka tian ipte puika kanga kamana ni mai tin inchung lama chuna lut ngala nansi poron sovele toin tluangte churon awla langa tluangte chon lo nuin i thu soila chu kan hrethiam ve silova i mel chang hi ti thavor ringot mai
tia lo phun supin fak omanu chuan nui haka mizo tong hin zir tir thapei lo lutuka hemi te pa fa hi kangei tak takania hetiang chuan zaizirin kanin bekum tluan maidon ani hi tong thelo poni hleilo tia lo nui ve varin thazuala chuan nui phu deuh huka kanu sai la hi tong kam hi chep mak thei sia nia tong thei ve tho si zaizira in biak reng ngai hi chu ani nom dewani a mel thashima kan be chak mai poa ti pa chuan an nui hakin bimoila chu atonga piang lama chuna lo hoya an thu soi chu hrewe niom tak chuan alo ni vele ngot thina nansi chu ron thlengin kalokal ve don ania aron ti chuan fak oma chu lo nui haka voin chu achang le rama leikan laenga achang le thingkor kan hi kanga aha thak don lutuk in lama hian lo om ula kan lo hoin bulna tur tuite lo lum ula ti chuan sanga kan man huna kan kal jok don nia voin chu kanu hi lo pui ro kha bu den te ngai kha an ti chuan nansi chuan tho halin ani le lo ho har su o yom lo rei chuan ka khu har tlat zelania mi la hi ngai tu lo thei bok si han ti hlakin kan rei lawang kan lo ho le vatin karing ka thian te hian lang na turan hual sa vek to kan vala zung anga kan lo ho le vat don alom tin an thian ho chuan marveng lam panin anin zuita dia thazuala chuan a mel thaboka ingam lo mel ngot mai an men rum deuh to hi chuan inui lai tui zel main ka ria in nei po niula ingam don lo chiang khop mai thai boy turini hi ti pa chuan an nui hakin malso ma chuan nang po kha ni bial nu mai ngam lo em khamo marnula zuna uai chu na dewania iti zuap thin kha a mela ki fai varmaya nang hian tu na tangin ngam lo chu ni to zok hiya an ti chuan an nui hama zonte le mu karam kal ho chu siamte te ko thing noya chuan thu than dain an ti sapa mu ka chuan nui hakin bimoi hi karin aya khir zek chule mase an cham chungi chon ka keu man shimang kan chugle huna chuan thom no bal ka da phei zet to mai don ani anga hin pei phot maila kan hun chu thleng ve mai zelania anti bal chuan zonte nui za chu aron nui chuak hok mai moka thiliman thiam ve te heile chen I kher to ala tu lo chunia achan chu adu lo wang cheni maya puitling ve riang rong to si hi thil hi man lo thei sia adu mi lo cheti hre thiam theilo hi amak ka ti zo email hian nulami thi alawak lawani ti tei hre thiam te a che hem hom lutuk ati fo che garing ani ti pa chuan an nui karin chuti lai chuan siam te le pui chu pui te in lama tang chuan aron chho naka an bulan ron then chuan in muthut ve in pui chuan ui hemi te hi an tingota zonte chuan nui hak chung hian ate ngot chuan pui enge khatia min ti chiama alo ti chuan pui la chuan engmani lo kam muthut chewa amak ka ti emalom helamai ron kal ngai si lo an ti chuan mo ka chuan venglai mol monga khuan thangkan zu kama nia helai hin kanan thu than dai lo kani hi siam heltha engting eron zina kaini pon kan be se lo deuin kan mu ve thut cheu chu ni hi alo ti chuan siam te chu tran mai ni zan khan kan lo thlenga oi invan ngai om em indamem antiba deuh naka zonte chuan kan damalom le email thazul hle mai ka ti engeron ti don iron zin mai nge iron ho ati lai chuan pui chu lo tla zepin nia nu thloi ngai ni hi alo ti zau chuan mo ka chuan rang fe hian oho chu ti chu zani lama len turani chu mel thabula ta phi chu anuam ve shima kan thin lunglu em tu khaini miau maya ati chu zonte chuan an ngok zawa
มัวกะจวนอันเทคาป่าเฮียนอันนี้ลมเลยโสไม่เตนุลาโซดูเราตีจุยเชียดเวรงคาอาจารย์เนี่ยชิมาอาเบชาเวไม่นี่นังอังมอลนี่เวเหกเราเสียมเตยมังไอเสียจุยเชียดเวรงคาอาลัติตักเดวเดวาจุดตาเสียมเตยบานาจวนันมานินเราชุดแต่เองกิมก็สิหลังเจตีนอบุลาจวนเสียมเตยจุอันปอดชัวเสียมเตยเมลจุมักตีนั่นแหละโจนักลีร์จวนขาตาปุยปอจวนอันเทียนดูนจวนเทกต้นเชโตไม่มัวกจวนโอหันเทียนคารินโซนเตจวนเมลเละอะไรล่ะอีโมเสียมเตฝักออกมาเห็นมังไอตักเจ็ดเจนี่อีบ่าวสันไลปอคานโจไอไงล่ะวะมุดมูลาตัวเฮกเราอดอลดังเล่เปรงไม่นี่ทันหิจุงจูอันดุยเมลปอกันมุงไงล่ะวะจุดที่ไลจวนตูน่ารอนจินจิลตูซอนอาจารย์บวยเน่มายากันอินละมาเตรอนกาลินซาเลจอมเหตมินเลยทีน่าในไม่รอกันที่ฟิมฟวามาเซอัฐินลุงะนังมาบากันอมเทลาวนี่ในตุมนาเรงในลาวนี่จุมเลมาเซเฮติรอนจินจิลเลตากาจวนเองริลรูจุกระเสตอลวาอินุทหอยตีเลอิรอนจินตีฮิจานักลาวชิลังเสียมเตเอ็นรานจุงจวนันตียาโซนเตจุลาวอีบจอยไม่มัวกอริลนาวปังเชียลตุกจุเชอมาติโซกาเสียมเตเมลาจวนมักตีนั่นแหละเบยเซนตัมตากมุเทียปุยปอลิมเล่ไม่มัวกจูอันเทียนดูนจวนอันเล็กวังอินจุดที่นักลายมัวกจวนทุตักเจ็ดเฮียนจันละมากันโกมังะจันจินจุกันอินสิเลดอนเนียแกนี่ปกกันไรลุตุกโตทิ้งตุรกังอาบกสีคอยกันอันโชงตีนันดิ้งตัดลัวยาโซนเตปอดเขาเวงาลินงอยแรงจวนอันอินจุยเหลี่ยมตาเสียมเตจุทหกไม่ปุยจุมิตุยลิงเปียวจุงจวนอันเทกากระเทียมแล้วนี่โอ้นุนลุยมัวเหลี่ยมต่อเกากีรไทยอมซีเราเกากีรนุนบุลันจันทัดเละก็จากมังฝักอมาริรูจุอัคเจียงเบรกานียาโซนุลาโซในดูโลมาเซกันเกากีรไทยงูโตละวังมาเซมินลำหังไอเวเรงเท่าเงิมเล่ตีนมิตุยจุชุเจ้ามายาปุยจวนก็สยังคานอินินหมู่พ่อตังไงเอ็งป้อนี่เซอินินหมู่ดานตูกันไงตัวงานังป้อนี่ห้วยเซนน่ะจงอิสอมคอมดอนเนียกันนี่ร้อยมาอย่างจูกันไปเสียงฮิตเล็งเวลาเทียสินไปดอนนะฮีเนียมิชิงมินติชวนอบตูจูอันเราที่เวสาวสาวาหลายลำรงโบราณบวยมัมลายจวนนั่นสิที่รุยตูรอนเกงินนั่นสินะที่รุยอันเชียร์จูอเมงโกไม่บีมวยจะเอาจูลินอันนั้นเอ็นนนเลียนั่นสิจูอวลิมเตเรงฝักอมานูเฮาเจ้าจวนนมบกเสียหันสิลเงียลมาเซอาเสทียมสีเหลานั่นสิตะเทียนดูนลิมเค้กรอยจูอาเหลาหนุ่ยปุยเวงอตานั่นสิจูปอนาวดากินอันหอยกัวลาฝักอไม่หมอฝักอมาปาเมลตักเงียลปอมุตุรมเลาวังจวนลิมเดวจวนเตยเซกมายาฝักอมานูจวนเองตักจูอินทีรุยดอนจวนสอยนิโมอาเหลาตีเละงดทีน่านั่นสิตะเทียนดูนจูลิมเซตจวนตีนอรองจุนบอลดูนเศร้าเรงาหลายจ่อยมาเดว่าฝักอมารำการอนหัวทอมาจวนนั่นสิจูรังตะกัดลานชัวกินอาวอมจุนเซนรักรักาอาทิรุยดอนจูฝักอมาจูลิมเซตเฮียนันมุอินฝักอมานันเชียร์จูมักติเล่ไม่นั่นสิจวนอิบเตปุยเหล่าลากสกินอันอินจุยลูตามาเองนั่นสิที่รุยดอนข้ากระเสทียมเวมังบกสีละวะอันเทียนดูนข้านั้นลิมปุยไม่เละงาละที่เราโจเวจัดตากาจวนฝักอมาจวนอันนู้เล่ปารอนจินเวนตุมันนี่อมจูอาป้าฮีออฟฟิศอาลีนันนี่บอกว่าอันจีปานนกัลตูร์ทูเล่กงลักบุยนันโตเหล่านั้นอัดเทียนป้าสิไปลันเล่ขันเสียตีร์ทูใส่นี่ค่ะอันรอนทนตูการอนช่วงหาลนี่จวนจานี่เนโม
nặc tu gai mà chuan an lo thlen ka ring sil chara tang ron thon ani le nga la a dong tlai deuh mai ni kha tin an tho hala an thian dun lo thleng po in sit to na ka la ya an ni le zel ron kal chu a han ti zui balin nan si chu abula chuan ron thua kanin nei thei don aniang kapa te bula khan kadil na sa an lo ngai to tur thu min rila tin fak oma chu nui se chung hian an ena kanin lama hian om kum khuwa thei don em ni kan khosak dan chu hetiang hi ni maya hei iron mutowa inule panan du tang che khan engma kan ti sak ve thei don ati lai chuan nan si chuan fak oma hmuya chuan ron hupin fak om min hmanga em tina mel takar maya fak oma chuan o kamhangai che kamhangai wang che hian ati lai mek chuan nan si chuan ron kuwa thutin a fop ta fak oma nunan mu chu aum dana thei ngil vekamati mai turin a belrem chu ti tlarum ruma nan si po chuan fak oma phone chu tha vatin kanu kati pal tinan pui ngal bora chumit lain choi chu an hlim hle mai nan si po kamhangai chati tongkam avoi khat don na ni boka apa te local turai chuan fak oma hmangai na dong chu aril ru hlim zok mai moti mai turani fak oma pa chakai ron man chu mein an hlim tlang viau mai boka fak oma nu chuan ka ho chawin kanom sia nan si thir hrui lo thleng kha an lom em maya eng ma la chu ka hrethiam ve si lo zaizirin hanan soingiel thina ka bo tul maya tinan nui ara fak oman nan si ta pani an ril chon chuan an ni po nui hokin nan si chuan kapa lo thlen chuan Christiana in le ka di langa chuan kanin nei ni chu nal dawin kain thuamang tina ti zui siam renga bi moi chuan ke pok anal ve du thawlom aron ti chu an vai nui ta chutia hlim taka chon ei mol lai chuan pona tang hian mo ga chon aron awa fakom karon leng don ania achan chui hria thiam kha o tia o han thian kharin kazung lok karon lu trep anti le lu nga fakom a chun nui hokin kan huak kholo hi chu abuai thak thin ani bimo ibial pa lo leng don ani chu anti chuan bimoila chu lo ner nangin yasminin kan lam he bel don nia mo kai chu ka du zong ani lo alo ti fel mai sia fakomanu chuan tho pa hian kan hlim tlang bok aniang chokan ei zo vek mai pa ber chak ai mana thau boka ai oten hun thleng le vat se kan van ti em tin tuide na lam chu pan ngala fak oman anu thu soyan le sak chu nan si le bimoi po nui bok chu ron thau chuakin mua ka ron lu tinan mu chu ka trongan hrethiam chuang lo ti niom tak hian ka on hriat ringot po hian hetiang hian an limania ekai invite lai vele nu sai aron ti luam chuan fak omanu chuan kut sil pa hian niamole an pa faram kalan tlai dewa kan ei tlai ve mai ni hi chua chapa kan ti le nuya talangin kan ei rei em mai sia ati lai chuan an kota motor ding thom chu hrein an ngoi thapa nan si chu rang taka pon atlan chuakin anu le pa chu aw ngal chul mai bimoi le fak oma chun zui ve ngal bokin bimoi chuan oi an ni tak nia tin atlan chuak ve ngala mua ka le fak omanu le pa po ron chuak ve ngal vatin nan si chuan hanin mel hria tir zungin hlim tak chuan anin chibai tanak naka khaile hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta naktu zanlama chuan atop kan khar thei to karinga engtin tak atop na hi a moron bokang mo nga lelom to khop mai